Hmeichhia ka duh deuh khanin min duh ve em tih kha engtin ka hriat ang tih kha kan sawi dawn ni tun tumah hianin hei mipa buaina chu min text hian min rul tawk lek lekin min chhang a tih hi an tam thin khawp mai a chu chu hriat turah chuanin hmeichhia hianin a tlangpuiin mipa hi a rul tawk hian min chhang tlangpui a text ah hianin an tawng teh duah ngai lo a bik takin Ih, keimahniin a kan va biak hmasak maw? A hmeichhe tan ka va star ni lo, min lo bem hmasa tu ngawt phei chu chuti teh vakin an chhang ngai lo tih hi hriat phawt tur a nia. Kha kha duh vang emaw duh loh vang pawh ni chuan lo hmeichhe dan a nia. Ngati nge a ru tawk lek lek hian hmeichhia hian mi an chhan thin kan tih chuan a hmasa berah chuanin chuan zak thei lo deuh nih an hlau a maw? Zak thei lo min tiang tih kha an hlau a, tin a dawt tuahin hmeichhe chip lutuk anga lan kha an duh lo a ni. Tin, a pathumnaah chuan a inlak sial ve na kan hmu mai ta, a rul tawk lek lek a inchhanna hi chutianga va induh loh pawh ni chuang lovin a pawimawh zawkah chuanin i reply khanin a rawn a ka tih i text khan a rawn reply ziah che em tih kha a pawimawh zawk lai chu a ni. Aaa chuti teh duain a rawn chhang kher lo mai thei che tin a rawn reply zat zat kher lo mai thei che a, hei kan va text chiah lo reply nghal zat zat te hi I hman lutuk anga lan available reng anga lan ang te khan duh lo ve thin a hmeichhia hian a pawimawh chuan a reply zat zat che anih chuan a reply dan chu a rul tawk emaw rul tawk lo emaw i text apiang a reply deuh vek anih chuanin mi that lohna tur awm chuang lo tih a hriat tur a nia kha hmeichhia khan a duh che ani maithei ni maw min duh lo tih kha sawi ngawt loh tur chuvang chuan i text zawng zawng che a reply loh zeuh zeuh che chuan A reply loh zeuh ni lovin a reply loh zeuh zeuh chu chuan mi zeuh zeuh kha a awm tawh chuanin tlem chuanin tactic thar dang ngaihtuah te pawh a ngai tawh mai thei a, amah erawh chu ih a reply a rul tawk ka reply tih ah kha chuan buai lutuk loh tur hmeichhia hi sawi tuang khanin mipa hi tha deuh han biak huam ahin duh lem lo zak thei lo ni te an hlau a, tin ngaihnep te hi an hlau em em a hmeichhia hian chuvang chuanin an inveng khawp mai a, hmeichhia kan va text hian hmelhriat sa leh thian kan nel tawh lutuk sa ni lem loh chuanin. Tawngkam hi a ni teh duah duh lo khawp mai chu chu i star emaw star lo emaw tur pawh lo ni ta se hmeichhia awm khamah hian a tlang lawnah chuan chu chu ni tih hre phawt ta ila. Han chhuah khawm ni khua ni emaw biakina kan inkhawm a ni emaw sikul ah te pawh ni ta se college ah te pawh ni ta se hmuh tur an awm fo chuan va biak mai tur emaw nge nang va hmuh phak mai a i hmuh phak a a lo awm fo chuanin a duh ve mai thei che a ni i lo mai thei che a ni tih kha a lang ve ta a ni. Chutih lai erawh chuanin a awm ve na tur ngei ngei ti mai ang. Amah a awm ve ngei ngei tur na pawh i va zun i va zun a ngaih chuan i hmuh hlei thei lo chuanin nangmah lak atangin a inveng pawh ni mai thei a, kha kha hriat thiam ve ngai a. Chutih ni lova kha tawka inhmu nawlh nawlh thin a nih chuanin inhmuh nawlh nawlh hi inhmuh deuh fo mai hi ti mai ang khawlai te pawh leh college angah te pawh ni ta se accident a ni lova hei hi accident a ni vek bik lo a, inhmuh tur an awm zeuh zeuh hi chuanin tlem chuan min ei lo ve deuh nia nga tih a hriat thei a ni. Amah erawh chu sawi tur ang khan hmuh tur a van thei em em a, a awm ve ngei ni rinna pawh a awm hlei thei lo chu ni laka tangin a bik ang a, a lo duh lutuk lo che pawh a ni thei a, khalai te kha hmuh turin a awm em tih kha in hmu fo thin em tih kha tin ral khat atangin a lo chik ta la. Tin, hmeichhia hi an mit hi dawi ang reng a, mipa hianin mipa tan hi chuan mi hmai an mitah tak va en a va biak hi tha, hmeichhia tan hi chuan harsa ang reng khawp mai a, ih amah erawh chu chutah chiah chuanin ih hmeichhia hianin min duh lo nih chuanin min en tha ngai lo an mit hi a dawi ve tho a, chutih lai chuan min duh nih pawn an mit a dawi a min en tha ngam chuang lo va, khami pahnih kha a sawi chuan a inang a mahse va tawn chiah khan a inang lo nih chu chu thliar han thiam a ngai ta, a duh loh vang che en duh lo che kha i thliar thiam a ngai a. Amaherawh chu a iai ve loh, a iai loh che vanga a en that ngam loh che kha khami pahnih in an lohna lai te kha va man fuh i tum dawn a nih chu. Vang che a mit dawi a nih chuanin in mit kha a intawng zeuh zeuh ang tih kha chu lo hre ta phawt ta la. Hmeichhia hian an duh miah lo te hi chu mit hi an intawn tir nawn muh mawh khawp mai. Mit intawng zeuh zeuh ka tih khan hetiang vei khat inhmuhna ah vei khat inhmuh ka tih chu vawiin tlai a inhmu ta, khami in inhmuh chhung khanin in mit kha a intawn a intawn chuanin a ngaihthat thlak tho a, amaherawh chu ih in mit kha vei hnih khat a intawng a, a intawng pah lo vang vang a inthiar hlim daih te a nih phei chuanin nangmah kha in rilru siam ta la, a duh lutuk lo che pawh a ni maithei a, amaherawh chu inhmuh chhunah khami vawi khat inhmuh khan vawi khat inhmuh na ni lovin vawi khat in inhmuh chhunah khan vawi khat in inhmuh ah khanin vawi inzat nge in mit a intawn. Kha kha lo chik ta la khati ang kha awm awm anih chuanin ngaihṭhat tur an hmuh lutuk hi chu tur lova i ei lem lo che ni thei a, chuvang chuanin a mit dawi danah kha a duh loh vang che en lo che nge ni a, a nge niang a i ei loh lem loh che vanga mit dawi tih kha thil han thiam a tum dawn ni hi chu tawng a tawn a ngai ta anih chu. Smack sak loh hi buai nawk a ni leh thin a, hmeichhe tam tak tan chuan min text hmasa ngai miah lo tih te hi tlang deuhin kan sawi a, hmeichhia hian mipa hian text hmasa ngai mang mang lo a ni. Ti mai ang. Sawi tur ang khan nachin nachin ami ang khanin nangmah ina i va bem hmasak zawk a nih ngat phei chuan a text hmasa ngai mang mang lo vang che. Chu zak thei lo ni te hian hlau a, i hmeichhia ina min text hmasa anih chuan an hlim lutuk lai a ni emaw an lungngaih lutuk lai te tin an rilru hah lutuk lai te mahni inthiam lohna eng emaw an nei vang te leh hetiang ang awlsam zawngin emotion eng emaw emotion riau an neih te anih lem loh chuanin an text hmasa ngai mang lo vang che chu chu pawm tawp a ngai. Chuvang chuan min text hmasa ngai lo va min duh lo nia ngah tih hi chu tlukna siam nana hman loh tur a ni a, hmeichhia hian min tek nasa tura kan phut tlat chuanin an hlim lutuk emaw eng emaw emotion riau an nei te a nih lem loh chuan an tek hmasa lem lo ang che. Chu chu hmeichhe tlanglawn dan a ni a, hmeichhe thenkhatin an lo tek hmasa thin chu a nih chuan kha chu ka hre chuang lo a, tlanglawnah chuan hmeichhia hian mipa hi an tek hmasa lutuk ngai lo, an tek hmasa ngai vak lo tih hi chuvang chuanin min tek hmasa ngai miah lo a tih vanga i ngaih lo tha lo nih chuanin ih. Kha kha ngaihṭhat loh nana hman duh chuang lo tur a ni. A point hmasa lama kan sawi tuang khan a text chhun che reply zel che neih phei chuanin ih a ṭha lutuk. Text hmasak hi hmeichhia hianin a tam zawk hianin an duh ngai lo a, text hmasak ai chuan biak loh chhunzawm te pawh a then chuan an duh zawk thin. Chuvang chuan text hmasak leh hmasak loh kha chu mipa i nih chuanin ih va teh nan hmang duh kher suh. Amaherawhchu chu hmeichhia mipa ina hmeichhia an text hmasak ngai lo hi chuanin a ngaihṭhat thlak loh thung a. Hmeichhia in a mipa an text hmasak ngai loh hian ngaihṭhat lohna awm a awm lem lo tih kha a thei. Le point tawp lamah chuan mipa dang nen i hmu ṭhin em tih hi pawimawh khawp mai. Hmeichhia hianin mipa dang hi tlanchhiat nan an hmang ṭhin a, an star kher ni chuang lovin hei tlanchhiat nan maw. Chu chu mipa kawm ngaih deuh bik lo nei emaw eng emaw khatiang ang kawp deuh bik a lo nei sa te anih chuan thawk han ni se ṭhian ang chi kha. Chutiang a neih em em pawh i hriat lo mipa dang nen a inhmuh fo chuanin a hnakna che sign a nei thei a ni chu chu ka hriat thiam a ngai a, hmeichhia hi mipa dang nena an lo awm dun fo emaw a bialpa kher lo pawh mipa dang nena an awm dun fo hrim hrim khan a ngaihṭhat thlak lo a chu chu hriat thiam vat tur a ni. Hmeichhia hi ṭhian anga piak hmasak tur kan tih hian thenkhat ngei danah chuanin a ni ve thei tho a, ṭhian anga kan chhuah daih zel tih kha a awm ve thei a ni. Kha kha awmzia zawkah chuanin hmeichhia kan va biak hmasak hian hmeichhia hi an rilru hi inpeih har khawp mai a, a hmasa berah chuanin A step one ah chuan min iai lo tan phut a ni. Min duh ni lovin min iai lo tan phut a kan tih thiam chuan a dawt leh tu ah chuan kan kawm thiam viau chuanin min nge nen an khua kan ti har ve tan a ni. Kan awm loh kan biak loh chang te khan an khua har tan a, min la duh chuang lo. A pathumna ah min ngai ve tan a nih chu, keimahni kha min ngai ve tan a. A palina ah chuan min duh a ni tih a inhre chhuak chauh zel a tawp tawp ah. Chumi step chu a thui em avang khan ti nen a process a ka kal thui ngai avang khanin thian biak ka tih ang ka tih awmzia chu kan duh thu emaw ka min hmangaih biah thu va lan thawt thut a kha fuh lo a, min hnar phah daih thei a, chuai chuan khami min iai loh tan te min khami min ngaih tan chhoh reng kha a hah then phawt tur a ni, chumi chu zawk chu thian anga biak a ngai kan tihna chhan chu a ni chiah zawk a. Tawpna la ka sawi duh chu hmeichhia tunlai chuan phone hmang hian ka inbe tlangpui tawh a, i text kha reply deuh zat zat te chuanin ngaihṭhat phawt tur. Tin, i lo va ti tlut tlut ang tih ka hlauhawm a, khangte pawh tih tlut tlut hi tha lem lo a, i min lung ve thei a, ngaiah te pawh min neih ve thei a, mawi khat mawi tawk khan i va be tur ang a hetlai la, chutah reply that zat zat che nih chuan a rul tawk te te a lo chhang che pawh nih pawn a reply zat zat che kha chuan lungawi phawt mai la, hma bak step kha la awm chho zel ni tih kha ngaihtuah ta la, chuanin sawi tur ang khan thian anga biak kan tih khanin thian anga biak tih leh mah thian anga chhuah kha ni lo. Ih duh thu va hrilh nghal thawt thawt ang romantic lutuk a, ka mi hmangaih biah thu anga va luh nghal thawt thawt a kha a hun lo kan tihna chauh zawk a nia. Min pawm nen khanin a step kha tikhan a kal chho zel ang a, min lo min iai lo chho tan ang a, tikhan min ngai chho tan ang a, min duh miah si lo kha min iai lo chho tan ang a, tikhanin a tawpah chuan min duh a ni tih a inhriat chhuah thleng kha kan kal pui thei a ni. Chuvang chuanin ih atan meuh a kan duh te hi chu ih kar hnih khat a bem thluk nghal mai kan tum a nih chuanin a hma ve mah mah deuh a ti mai ang. Min duh sa te a ni lem lo chuan chuvang chuan hmanhmawh hi ngai miah lo a ni. Nupui dana kan duh nih te chuanin rei tak han hel a, han tih chho a khatia tih kha pawi miah lo a ni. Amaherawhchu chu eng emaw kawp mai mai tana kan duh te a nih chuanin ih kar hnih khat han chhunga han sai thluk nghal rum rum kha kan duh duh hmanhmawh ve thei tho a. Amaherawhchu chu ka sawi tum zawk tak chu hmanhmawh loh tur, hmanhmawh lutuk hi tul lo a ni. Kan duh tak tak a nih chuan hmanhmawh lovin muangchang tein chetsual hlau takin Vawikhat kan chetsual deuh hian siam that hi harsa tawh thin a, chuvang chuanin muangchangin chetsual hlau lovin a step by step in a dik thlap a kal chho a kha a theih chuanin a tha khawp mai, a hneh pawh a hneh a, inthlen leh te pawh har nge nge thin a ni. Kha tlai la tichuanin sawi kim tak thei lo va, khati thleng kha lo ni phawt se video dang request an siam tur tam tak te pawh a awm a, amaherawhchu chu kawngpa chhan tawp tawp a kha kan chhang dik lovang tih kha a hlawm ve sia, lehkhabu kan huang ang te kan rawn anga thiam te khan Ngaihdan te khan han la khawm ang a, chuanin video dang siam tur te pawh kan siam chhun zum zel ang a, dik ber mai a kan hriat ang zel kha. Lo dik lo deuh nih pawhin a dik lo a ni mai a, amaherawh chu a dik dan ber mai a ka hriat ang khan ka rawn ti chho zel ang a, channel hi lo chang zel a chuanin video dang te pawh lo en chho zel a, hei ang ang hi kan inṭawmpui chho zel dawn nia tih kha tin in experience te pawh comment lamah te pawh lo share ve tau la, ka sawi ang lo dik lo hul hual te nih phei chu min lo hrilh ve tau la leh pekah tikhan ka lo hre ve zel dawn a kei pawn engpawh ni se tun atan chuan tawk phawt se video channel lo en thin tu zawng zawng in zavai chungah lawm thu ka sawi.